Chibai ule, zanin chu hei chhun lam hun ka nei vak thin lo avangin phur thutin eh Thangliana tute lo zin Doctor Ann Taylor-i tena Village Council tlabung hnena an present he camera, The Camera as Witness tih lehkhabu Joy LK Pachuau leh William Van Scandal te ziah thlalak hrang hrang dahna ka han keu vel a, ka ngaihtuahna a rawn awm deuh thut a. Mahnia thlalak document hlui thenkhat te phei chu kan tana ho em em tur ang chi a han ngaih theih ang chi min lo pek kha hei photo album ah ka dah thlap mai a, chu chu zainah hian kan han en dawn a ni ka tia umm hetah hian tihianin zan lam a nia a eng ah phe lutuk ang tih chu ka hlau deuh hlek a light kan on eh phe deuh hlek hei hei hi a ho viau mai a hei hi thlalak print hi min pe tlat mai a ni heng te hi hei hi Thangliana lung TH Lewin Memorial Stone din a nihna tur atana an pi ber an pi ber han ti ila Thangliana nupui Margaret Lewin-i kha a phuntu a nih ang takin a design a ti kual vel a ni. Chu chu paper vela a han ziah thin mai mai kum 150 dawn liam tawh a mi an phun te nena han chhut chuan a ni vel ang chu. Chutiang huna mi a lo draft na vela te kha an la dah that hlap mai a ni. Hlu khawp mai keini hi thil hi kan han dah that a kan han eh thil kan han draft a kan han ziah thin reng reng a hi kan hlawm nawk nawk a kan paih tlangpui thin a ni. Tihian a lung tur ang chi khan design hei heng heng te phei chu Thangliana te chung sang zoin an eng lova a sirah hian ih lung a cheina ni pah fawm siin an vawm khawm ten han dah a, a podium deuh ten han dah bawk a. Helai hian design dang deuh ten an tia tikhuan khu a pial thlalak leh lo te. Chuan a hnuah khan hei hi an han ti leh ta a ni hemi design a hi khu Thangliana lim tuna mi nena in pawl chho ta viau mai ti hian a in di leh a, a sira lung tiang khu chu an la dah zel a, kan cave anga umm khatiang mil deuh a kha hei a thuziak awm tur hei hi dara a font pawh hi 3D rawn pawng vek a, a hawrawp bel kha a ni a, khami an ziah in memory of Lieutenant Colonel Tom Herbert Lewin BSc a zuk chhiar mai thei lo e. Tuna lunga inziak an draft na hei paper an dah print te hi min pe tel a ni. Aaa an ni tan chuan a ngaihhlut awm zual hle na tur chu an pi in a kut hnua lo suang tuahna kha a ni a. Tichuan hei hi eh a hun laia an phun hnu a Tuna a original location kan tih mai Tlabung Zawlpui hmuna heng hi i rambuai laia bo leh a lim ngei pawh khu chhe ta ah bo ta kha a ni a, hemi lungphun te pawh chhe ta a, helaia thung a thu inziak dar phek a inziak te hi chu a la awm a, tuna an suanna 2003 a Art and Culture leh helai yma ten atang tlang a an Chei that leh tak a zia rang hlui ang thei tur ang ber an tih leh tak a kha. Khami mil an tih kha ni hei hi a original tak a kha ni. Tikhian a hawi zawng te pawh a tin zawn thei a, a background khi mi a hnung a tlang awm atang pawh khian a lang ruak mai a. Hei hi ni i Thangliana tuchhuan pangana tuna rawn kal Doctor Ann Taylor changin Pi Ahani kan an tia Doctor Ann Taylor hi PhD doctorate degree nei kha a ni a. Chumi na heng i ka tet laiin ka en thin a tih a bul velah an ding a ngaihsan hmel taka an thlir ka hmu a. Hei hian eng nge pawimawh leh tangkaina a nei tih kha naupang te atangin kha suang tuahna kha a lo neih tawhna a ni a. Chumi ina helai hmun hi min rawn hruai thleng a tihna kha a ni a. Tihianin heng te hi a print kha min lo hnutchhiah tel kha a ni. Tin hei thlalak min hnutchhiah pakhatah hian hei hi Rangmati, Rangamati hei Bangladesh a ni a, hun lai chuan East Pakistan tih a ni a, Tlabung thlang lawk ang a nih mai chu foreign ah mahni se thlang lawk han tih chuan kan sawi hnai lutuk lo ang chu maw. Chumi Rangmatia awm laia a in a ni. Hei pawh hi thlalak ni lovin sketch a ni a, aw aw water painting a ni. Heng te pawhin min pe tel a. Chuan hei tak hi chu an tih lan tawh Uncle Tom's Cabin an tih sir te tlanga inhmun ih khami a ziah chhawn a khan ta tlang bawk thleng thawn lai taka awm a ziah a kha a ni. Tikhan a thlalak eng emaw thenkhat chu duh tawk ta ila tlangpuiin heng te hi chu history lo bukeu nasa deuh tan chuan kan lo hmuh fo tawh hlawm kha a nih tho chu ka ring a, hei hi village council hnena min pek kha a ni a, hei an hming an ziak a Ann Taylor, Harriet Taylor leh Joe Sharp, Joseph Sharp a ni a. Hemi lehkhabu a thlalak thenkhat hi kan en dawn a ni. Hei hi Tuikam tih a ni a, Khumi Chief lal a ni a, 1865 atanga 1866. Hei hi TH Lewin-a lak thlalak kan hmuh upa pawl tak a ni awm e. Hei hi Sendu Mara Chief 1867 a a thlalak sak a ni. Hei hi Lusei nu thlalak, Mizoah chuan thlalak nei hmasa pawl tak a ni ang, 1866 a Lusai Woman tih tawp a ni a lak sak a ni. Hei hi RG Woodhorpe pana a paint a ni a, hei kan hmuh ang hian 1972 a ni a, hun lai kan dinhmun a hriat khawp mai. He lampang hi hei hi Lusei hei hi Lusei a ni a veilam bera hi chuan hei hi eh paihte a ni a hei hi hei hi lai a ni hei hi sangkhaziret sangkhaziriat sawmsarih pahniha Thanglianana Mizo lal te a hruai thlak hei hi hemi thlalak tak hi ka hmuh common lutuk lo a ama telna hi kan hmuh tam a ni a helaia inziakah hian a hnuai caption a inziak ang hian Lusai Chief te an silai nen hei hi Kolkata Kolkata an visit 1972 kha a ni a helaia thlalaka hming an tar lan theih te chu helai thutthleng hemi hi ih tuna kan han focus hnaih deuh bik a hi hei hi hei hi vanhnuaia puk zing lal a ni a hei hi Lalngura a ni a lai mi hi thu hi chuan hei tak mai hi Pu Puan Tial Bat Pu Rothangpuia a ni sir a hemi thu tak hei tak hi Rothangpuia a ni tangka Rothangpuia kan tih Thanglina thianpa a kan sawi ber a kha a ni ta a ni. Tin a hnuai thu te ah hian hemi eh a sir berah hi Laisawra Lal Lalchema a hming thluk hi ka sawi sual ang em aw Lalchema tih nge Lalchema niang Lalchema tih a hei sir bera thu hi a ni chuan a bul chiah thu hi Lalngura tho tih a ni a mahse an lalna hmun hming lei lo ziah a ni lo hei hi 1972 a ni. 18 niin ka hria a heng hi lal zawng zawng zat ni turah ngai ang. Hei le Pakhawma hei hi thawk khat lai deuh khan Tlabung Relate WhatsApp group velah pawh an rawn tar lang tawh a. Tin, Tungchaw lamah pawh khan an rawn ti lang tawh a, Tlabung Lal i Demagri Chief 1882 tih ang khan an rawn tar lang a Pakhawma. Mahse, hei hi an hmuhna caption an englo sual a nih ka ring a, heta rawn tar lanah hi chuan i Village Chief near Tlabung bracket ah Demagiri tih a ni Pakhawma hi near Tlabung tih a nia Tlabung bul eng nge ni ang Tlabung bul hnai han sawi theih ang chi ah chuan lungsen te tuikawi bel khai kan tih ang chi te chawi lung te leh lungno tlang dung te puankhai tlang dung te awm kual vek thei a, Tlabung hian kan sawi tawh ang khan tlang chan lal kan tih Mizo lal chief hi Tlabung hian a nei lo hrim hrim a ni. Hei hi Pakhawma a ni a, Village Chief near Tlabung tih a ni. Tlabung lal chu ni lo, bul, a bul tih tawp a nih chu. Sangkha 942 ah chuan hei thawmhnaw pawh changkang tak khawp mai. Tunlaia an coat blazer te pawh hi tunlai chuan a nalh phian tawh zawk ang hei va a tial stripe rap mai a. Hei hi Mizo nu puan, Mizo nu puan tah lai a kum a inziak tlat lo mai a, a chung hi a inziak a. Hei hi Pu Buanga thlalak a ni, 1995 a ni. Tihian a lan dan angah chuan Tunlaia helai chakma ho style deuh mai i kawt kai khawlai sumhmun kan han tih rem lai hian puan tah an lo ching ve hle tih kha a lang reng mai hei. He thlalak hi a hlu khawp mai. A laia thu hi umm Thangphunga a ni a, veilam sir ber hi hei kawng dawm deuh hi Emsuaka a ni a, Lusai Clerk khami Superintendent of Lusai Hills a thawk ta kha a ni a, chuan helai ding hi Babua tih a ni, hian Thangphunga nen umm hei hi 1995 a ni. Letah hian thlalak hlu lutuk mai kan hmu a, helaia mite hi Chuautera leh Challiana te an ni. Pastor Rev. Chuautera leh Rev. Pastor Challiana kan tih kha a ni a. Hei hi Jace Lorraine Jace Lorraine an 1913 a an thla lak sak a ni a, hei hi Serkawn hmunah a ni, sikul an thawh lai a ni. Chotera chu kan hriang a, Kristian Vanram kawng zawh letlingtu kha a ni a, chuan a ding zawk a ding zawk Pastor Challiana hi chanchin tawi teh hemi kan en lai hian kan sawi lawk ang a, umm a pa hi sap a ni a, Mizo in Marlian an tih mai eh political officer kha a ni a, a hming dik tak chu Charles Stewart Murray tih a nia, CS Murray tih khan CS Murray, Murray tia lam tur a nia a lam danah hian Murray tiang kan lam mai thin a, a nu hi Thangtei a ni. Tichuan a pa chuan Challiana hi Charles tiin a koh thin a, a hming a phuah a ni chu chu Mizo ten an lam thiam ve danin Challiana an ti ta kha a ni a. Amah pawh hi pastor hmel tha tak mai, pa sap thlah pawlh tih takah palian hmel tha tak niin an sawi thin a ni. Pastor Challiana hi 1909 April ni rukah Tlabungah a piang a ni. Hei hi Tlabung khua tam tak pawn kan hriat ka ring loh deuh a, kan hre tho mai thei bawk a. Ih Pastor Challiana sap hming kha Charles tih a ni a, pa phuah danah. Chu chu 1909 April ni rukah khan Tlabungah lo piang a ni. Tichuan a nu chuan a nausen a nu hian a hmeithai pui a ti hianin kum sawmmi vel a nih thlengin Mizo naupang khawsak dan seilen dan dik takin a sei lian a. 1905 kum atang khan sap upa Rev. FW Savitz hnenah a awm ta a tichuanin i nun dan khawsak dan engkim i sap enkawlna hnuaiah sei lianin i khawsak dan phung tha zawng zawng te zirtir niin tichuan i a sei lian chho ta a. Lehkha pawh thiam thei em em a, primary exam hmasa ber naupang palin an bei tum pawh khan Challiana hi hian full mark zanga ah mark 322 hmuin pakhatna a lo ni ta a lo ni tawh a ni. Chuan 1906 ah Hnasih luiah baptisma a chang a ni. Chuan 1907 a hnu kumah khan Sabupa leh Aw Sabupa chuan England-ah sap ramah a hruai ta a, London khawpui i Exeter Hall an tih ah te chuan inkhawmna ropui tak an nei a, ram hrang hrang missionary tam tak an rawn inkhawm bawk a. Mi sangli chuang an inkhawm a ni hemi tum hian Sap upa chuan an inkhawm aw Sap upa chuan thusawi hun minute sawm an ruatsak a Mizo hnam a inrun dan leh milu an lak dan te Sap hmeichhe naupang an man a, an pa a thah thu a sawi a kum rei lo te ah Kristian tam fe an lo awm tak thu te a sawi chumi chu mipui pungkhawm te chuan ngaihnawm an ti em em a ni. Chutiang chuan i sap ram te pawh Mizo ah chuan zu kal hmasa pawl lai tlabung chhul chhuak kha kan sawi thui deuh hlek a nih chu. Hemi tum hian thenkhat inkhawm mi thenkhat khan an request angin Challiana hian Mizo hla a sa nghe nghe a ni. Tichuan le hei kan thlalak kan en lai karah hian kan sawi bel leh duh pakhat chu Tun Pathianni zing lampang zing tlai tawh deuhah khan Thangliana tunu Doctor Ann Taylor pawh chu Cambridge hmun a thleng a. Heta thil lawmawm em em mai ka han zeh tel ve chak tlat a awm a, chu chu Mizoram an rawn cham chhung khan a pu khawhlui tlabung rawn kal a, khatianga a sul hnute rawn chhui a ken rawn penna zawnah khan Pathian remruat leh kaihhruai a nih a rinawm theih em em chu Mizoram hmun dang an kal kualna Dampa thleng khan Tlabung khua Tlabung tlangval khung laia hna thil avanga tun election thil avanga duty a lo awm te nen pawh chibaitu a tawng zel mai a. Tichuan Aizawl tangin an haw thla a Delhi ah zan khat an riak a, khulaiah pawh Doctor Rema chhak chhuak Tlabung pa ngei maiin nen darkar hnih vel inkawmna hun tihtina hun tha tak mai te an han nei thei a, chutih rual chuan ih Doctor Rema pawh hianin airport thlengin a va thlah thei a, chutiang chanchin te chu a ngaihnawm hle a, India rama hun tawp a hman thleng khan ih eng nge Tlabung lam mi, tlabung chhul chhuak ten an la kaihruai thei te pawh kha a lawm a, mak pawh a ti ni mah pawh khan chutiang te chu hun tawp lamah kan belh chawk ve a ni rawh se.